Ka pangkhing lehlam bung 15 na. Ka pindan atangin ka chhuak vat a, U Rampuii mu tawh si a, kei talin ka lo zu chhawn loh chuan a zia lo deuh. Kailawn a ka chhuk lai mekin kawngka puiah a lo lut a, min hmuh chu phu deuh zuk nghe nghe. I va meng rei ve a tih chuan ka nui ringawt a, thingpui ka lo siam dawn emi? Coffee min lo siam zawk la? Choka lam ka pan nghal mai a, kailawn lam a pan thung. Inchung lama coffee ken chhoh mai ka tum lai mekin U Zothana chu lo chhuk ta zawk a. Choka chuan coffee no kan dawm dun ran a, U Zothana bulah hian sawi tur hi ka van tlat thin. Amah zawk hi titi vawrhtu ah a tang leh nge nge thin. Pathian hi chawhma inkhawm ban chuan U Sangpuia'n min lo lam a. U Zothana leh Nu Mapuii pawh tlai lama lo kal an tum a ni awm e. Kan thleng chiah chu Marcus-a'n arsi ka ken leh ken loh min lo zawt nghal pang. Ka theihnghilh daih tiin ka lei ka chhuah ta ringawt. E, hei lehkha hian a siam thei lawm. Vanglai ni zawr deuh dashboard a mi chu ka lek va a. Judy chu inthlak turin U Sangpuiin a hruai haw lawk a. Marcus-a nen chauh cabin ah chuan kan awm a, arsi siamin kan ri dun rak rak a. Fiah lo deuh leh tawngkam kim mang lovin a ti ti ve sep sep a. A thusawi thenkhat phei chu Ka bu liam ve mai mai a ni. Ama min ti leh thin a, Bawihte, Ama min ti tawh su, a ni tur aw ka tih chuan min en kiau a, a hnu lawkah min ko sual leh thin a. Inthlahrung hmel hi a pu ve ta reuh thin a, ka hau zui duh ta bik lo. U Sangpuia te chuan lo let leh thuai a, rawngbâwl hun awm velah U Sangpuia nen kan chhuak a. Motor ah chuan kan titi dun a, Marcus-a chu thawh ṭanah ECG an ti ang a, chumi a zir chuan an chhuak thei dawn a ni awm e. Pasal nei i inhuam tawh em? U Sangpuia chu ka en vung vung a, hma lama en ngar a thil ngaihtuah muk lutuk hmel a pu. Ka chhan mai loh vang nge min lo en a, a mit ko a san ak a, a zawhna chu ka chhang thiam lo a ni. Pasal neih chu ka inhuam tawh reng em? A chhanna chu ka la inhuam lo tih a ni. Ka la naupang a, pawl 12 em pawh ka la zo lo. U Sangpuia thlazar hnuai awm chu ka huphurh hran lo a, Mahse ka nun engtin nge ngaih ang? Min chhang la, ka hre lo, ka la inhuam lo a niang ka ti zuai raih a, a lo kiai suk a. I rilru a inpeih hun hunah neih che ka duh. Motor hma lam chu ka en ngar a, Pathian ni ni bawk a, motor tlan a tam lo khawp mai. Inpeih har lo la ka ti hle bawk, ka kut a lo hmer salh a, tawi tein ka lo nuih. Gate a kan tlan luh laiin Zothana leh Nu Mapui kawngkapui atangin an chhuak ve chiah a, Mapui chuan tiffin leh eng eng mawni a khai nual. Zanah min rawn thlak dawn nia, Nu Mapuiin a tih hnuah damdawiin lam an pan zui thuai bawk. U Rampui ei ka relpui a, U Sangpuia erawh a chau ve deuh nge pindanah a mu hahdam a, ka che chu ka che sual reng leh nghal a, chibawm ka nghawk buah a, cooker chhin ka ti tla bawl bawk. U Rampui chuan zawhna mitmeng nen min lo en leh vung vung thin a. Zawhna erawh min zawt lem lo. U Rampui, U Sangpuia'n inneihpuiah min sawm, ka ti chhuak ta phawng a, hamhaih leh phur hmel ka hmu chawp chilh. Engtin ngei chhan, a phur zia chu thup buai pawh tum lo, a nui rah rah reng. Lo phur viau suh ka hnar rih. A phur hmel chu mak ti hmelin a inthlak a, min dem lutuk hmel a pu tawh. Engvangin, pasal nei tur chuan ka la naupang mah mah lo awm bakah, Sawi zawm loin ka ngawi vung vung a, U Rampui chuan min hau nghal hlak hlak ringawt a, mahse thil awmzia ka sawi fiah hnu chuan a bu nghat nghat a. A dik ve reng, in inzui chianna pawh la rei bik lo em mai, mahse a nghah theih dawn che chuan a zia lawm. Nu Mapui lain a pawm vek leh ta nghal che a, buaina a awm loh chu ti ta zung zung a. Buaina a awm dawn, ka pasawmah hian a rilru thlak maiin ka ring lo. U Sangpuia leh Jennifer-i suihzawm tlat a tum alawm. Mahse, chu erawh tuna ka lo sawi chhuah chi ni lo, ngawih ka chuh rih a ngai. U Sangpuia phei chu hriattir chi ni hauh lo. Chhungkaw politics a buai leh vek dawn. Ni tla tur chuan kawl kil a en sen phut a, sitting room tukverh atangin ka thlir vung vung a. TV ah chuan furpui leh favang boruak inpersan lutuk kara mihringte zin kawng tiin nula aw tham leh ngaihno bei fahran hi a tawng zat zat a, a thusawi kara rimawi ri riai riai chuan lunglen a kai chhuak a. Hma hun thlirin ka kur ve nguai tho mai. I lung a leng thin mang e, vawi thum ka ko tawh che. Ka dar a lo bengtu chu ka en vat a, U Zothana lo khi deuh hui a, I lo haw tawh mi? tiin TV chu ka zu bih zeuh a. Chu nula a aw ringawt a suang tuahna rama min hruai lut tu chu ka en a, a hmel pawh a tha tik tek khawp mai. Keimahin ka lo haw, ka nu te chu zanah Sangpuian a thlak ang chu. Umm, coffee duh em? Chaw ei hun tep tawh lawm, zanah kan in dawn nia, chutia min siam sak i chak viau chuan ka siam sak chak kher che maw ni? Nui chungin inchung lama pan a, kei pawhin tukverh chu kharin TV chu ka off zui a. Ka pasawm a lo haw hnuin zanriah kan ei a, a tawng duh ber nu Mapui i awm lo bawk a, tumah pawh kan inbe lo. Ka pasawman Marcus-a chanchin a zawt zauh a, chu bak chu thawm a awm lem lo. Thleng ka sil laiin U Sangpuia lo lut a, en la zei fahranin U Rampui chhuak zui hmiah bawk. Ka kawnga lo chelh chuan ka lo ip zawk a, ka fian sil lai ka ti tla bul leh nghal. Hetiang hian i awm ziah. Engtin maw? I taksa ka khawi piang a i danglam hi. Nia, a mi tawhna i ngaiah nei a har em a ni. Ka tum vang reng ni loin ka taksa hian a lo dawngsawng thin a, ka thinrim viau pawhin a lakah hian ka danglam ziah thin. Nangmah zawk ka lawm danglam ziah, a nui a. Tunlai chu ka buai mang e hun pawh kan hmang dun thei lo. Naupang duhawm tak pai nia, puitlinna kawng i zawh bawk a, hnai thawk rim bawk si a. Ka ngawi dat a, sawi zawm rawh a lo tih chuan ka nui deuh a. I nunin hma sawn theihna kawng i zawh nih phawt chuan kei chu ka dinna ngaiah ka lo ding reng ang, dawhthei takin ka lo nghak ang che. Chu thu ka sawi lai chuan ka thin a phu dup dup a, ka sawi mai mai loh zia chu a ngaithlatu pawh hian a hre ngeiin ka ring. Tunah rih chuan keimah zawkin i inpeih hun ka nghak zawk a nih hi. A pumah ka nghawk a, a nui huk a. Ka neih loh che chuan a mak ngawt ang tiin ka biang a piai a, Ka nu ka va thlak ange zanin chu mahniin lo mu leh phawt rawh a ti a, choka chu chhuahsan zui bawk. Pindanah ka chho a, lehkha kan bih ve bawk a, ka zir ve melh melh mai. Dar 11 dawn thleng chu ka chhiar ve a, zanin chu ti tha ka inti khawp mai. U Zothanan ka kawngka lo ki karh karh a, coffee ka va hawn chuan a lo ti var a. Ka pindan bathlarah coffee kan in dun a, U Zothana titi chu ka ngaithla a, kan nui dun leh thin. Ka pindan hi U Zothana pindan hlui a lo ni awm e. Sangpuia nen paper in kan indo thin a, a bathlarah sawn a ding a kei hetah ka ding bawk a. Kuhvarah kung bulah khuan paper hlawm a tla teuh thin a. Ka nu bazar lo haw hma hian hmanhmawh deuhin ka thian leh thin tiin an nui a. Zanin chuan lung a len hmel riauin ka hria. Sangpuia chuan a duat che em? Ka lu ka bu nghat a. Ka nui ringawt a, coffee chu lem ri khalh a. Sangpuia thlazar hnuai awm chu thlamuan thlak asin. Umm, nia, ti ringawtin ka chhang a. A naupang zawk a ni chung khan amah khan ka innghat zawk viau thin. A duhnaah khan kan kal a, a tiang ang kha ka ti ve a. Meizial te pawh kan zuk ruk ve kha, a tih chuan. Mahse kha ka ti fuh vak lo, bawm khat ka pan min zuk zawh luih tir thak a, ka luak bawrh bawrh mai. Kan nui dun hawk a, I in zo em tiin ka coffee no chu lo ban a. Mu turin min chhuahsan hnu chuan ka pindan kawngkhar ka kal a, bual inah ka lut zui a. Thaw tan tukah chuan U Sangpuia lo haw hmain school lam ka pan a, a la hma deuh bawk a tiin ke inmuang changin ka kal a, ka hmanhmawh lo khawp mai. Tlaia ka ban chuan Marcus a pi leh Nu Mapuii gate bulah an lo inbe mawlh mawlh a, Nu Mapuiin min lo be zawk a, inchhung lam ka pan nghal a. Judy leh Marcus-a pawh ka hmu nghal, Marcus-a chuan min lo ko lang lang a, tawi tein ka nuih. Inbang tuai law? Ka bu nghat a, Judy chuan nui var varin min bia a, ka hamhaih lek lek mai. Sangpuia kha min han ko thlak sak teh. Kailuna ka chhoh lai chuan a lo ti leh a, ka bu nghat ringawt. U Sangpuia pindanah chuan dakin ka ko a, inhnuai lo chhuk teh an tia tiin ka pindan lam ka pan a. Ka inthlak a, bathroom lam ka pan ding nghal a. Shower on in ka inphuh tir seng seng a, ka hahdam huai huai mai. Ka pindan a rawn ri lut nak nak thawm chu ka ngaithla a, ka then sak mai. Marcus a rawn riat nawk nawk a, U Sangpuia'n min ko ri ka hre tel bawk. Ka inbual lawk tiin ka chhang a, Marcus-a'n arsiamna min lo zawh chuan ka chhang a, a hmu ta aniang a reh zui hmak. Lo hawng lawk teh, ka inbual lak law lawm, chuvang tak reng chuan lo hawng lawk teh. Ka inbual zawh hunah ka lo hawng ang, i inbual zawh te chuan awmzia awm nang. I rilru kha pastor bulah kalpui rawh ka ti lang lang a, a ni a lo nui thung. Ka inbual zawh ka chhuah chuan an pa fain arsi chuan lo chap darh chiam a, a bawm chu duhdah takin chhuatah lo inhawng hiai bawk. I van inbual rei em em a tum deuh bar barin U Sangpuia'n a lo ti a, a hmel chuan nuih te pawh a ti za zawk. Lo va chhuak teh ka inthlak duh nia tiin ka sam tuamna towel chu ka la thla a, ka sam ka hru zui mawlh mawlh a. Tikhan inthlak rawh a tih chuan a nui ruh ruh a. Ka thawmhnaw bawm bulah dingin thawmhnaw ka phurh a, ka inthlak lai chuan an pafa chuan ka va melh leh thin a. Min hnungchhawn zawngin arsi chuan rem a, min ngaihsak lem lo. Ka inthlak fel deuh awr tiin ka kawngah min lo kuah thak a. Marcus a awm saw aw ka ti hlak a, a ngai pawimawh duh lo nasa. Min ngaihsak lo tiin ka hmui a rawn khar chilh a. Ka kawnga chelhna chu ka tal pit a, nui rah rahin Marcus-a lam ka pan ta daih. Marcus-a chuan arsi chu awmze neih tir tum ni awm tak hian a lo rem a, Enge nih ka zawh chuan khitah tiin bathlar lam chu kawk ta a, van a tih ve na aniang chu ka ti mai. Tho tharin bathlar kawngka bul atang chuan van lam chu a thlir a, Bo daih a tih chuan ka nui a ti za reuh tak tak a ni. Enge a tlangval te U Sangpuia'n a lo tih chuan keimah zawkin ka lo chhang a, U Sangpuia pawh a nui. Tlangval te khaw en laiin arsi in lang ngai hlein em? tiin Marcus-a chu pawm a, inhnuai lamah kan inzui thla ta bawk. Zan rei kham chuan lehkha ka zir a, Marcus-a chu Judy bula an dah phei an phal rih lo a. A ruai reh hunah tiin thu delh kilh nei thlapin an insiam rem ta niang. Judy pawh a nu ten an khap bet ri ni awm e. Ka riat rik dawnah ka pindan lehlam bathlarah chuan thawm ri rak rak ka hria a, ngaihsak duh lovin lehkha chu ka chhiar lui zel a. Marcus-a tawng lang lang ri chu ka lo nuihpui leh thin. Mahse le dar sawm a rik meuh chuan a tlei ta meuh lo niin ka hria. I lungchhe lutuka tap thawm ka hria a, phei ka tum deuh uk uk hman a, kailawn a rawn chho thawm leh Numapui tawng thawm ka hriat zui tak avangin ka phei duh ta bik lo. I zir zo tawh em? Ka indah fel lai mekin kawngka u Sangpui a lo dak a. Zir zo chiah, Marcus a mu tawh em ni? A lo bu nghat a, a lo lut zui bawk. Ka lehkhabu chu ka rem tha mawlh mawlh a, ka bulah rawn ding ren rawn a, sawi duh nei hmel a pu. Ka rin ang chiahin zawhna ka chhan thiam loh lutuk tur min zawt a. Naupang, a nu laka tanga ka la hrang hi dik lo em? Chu zawhna chu a chhanna tur ngaihdan pawh ka nei thiam lo. Mahse nuna zir loh miau chuan a dik lo chu ka tihsak thei bik ngawt lo. Marcus-a i la hrang hi hreawm i ti em ni? A ngawi vung vung a, hreawm a ti tih chu sawi kher a ngaiin ka hre lo. A chhan chu a hmelah chuan a lang reng. Lo kal teh tiin khum lamah ka kalpui a, kan thut rualin ka kut a lo hmer salh a, ka mitah tak min en ran bawk. Rei fe chu kan titi dun a, Mahse le thu tawp leh ngaihdan chiang fek fawk takin kan titi chu kan khar thei meuh lo. Naupang, a nu leh a pa, tu bula awm nge tan a tha zawk ang Marcus-a'n a nu a ngai ngawih ngawih a, a pa thla hlel em em tho si. Heti khawp hian naupang rilru a chi ai chu ni tak sia. Kar khat dawn Marcus-a chu kan bulah han awm ren rawn a, numa puiin a chang chawt a ni ber a, mahse Pathian i tlaiah Judy chuan harhfimin Marcus-a chu rawn hruai a, Chutia harhfim takah chuan an lo remti ve ta mai bawk. U Sangpuia chu ka lehkha zirna bulah zantin a rawn awm ve ren rawn thin a, min tibuai lem loin khumah lo mu a, ka zir zawh meuh chuan lo muthilh daih chang a ngah khawp mai. A muhil bam hmel chu ka thlir a. A bulah chuan dim deuhin ka inthawlh a, amah si chialin ka mu a, tiang em em a ka rilru a luah thei hi keimah pawhin mak ka ti. A hlim dawn a nih phawt chuan ka tel ve lohna hmun pawh nei se ka pawm thiam vek maiin ka ring. Nilai thawh tan tlaia ka school bang chuan kawta u Sangpuia motor lo inhung ran chu ka hmu a, dawr atangin a rawn haw hma ni awm e. Phur zetin ka lut a, choka lamah ka lut hmasa a, tumah pawn awm lo. U Rampui ka au lang lang a, tuma'n min chhang lo reng reng. Ka phone a lo rik avangin ka bag atangin ka phawrh a, school ah hian phone pai ruk chang kan nei thin a, kei tak phei chuan ka pai ruk hat viau thung. Mahse vawiin chu ka pai ve ngei kha. Ka lak chuan ka thiannu Sawmtei lo ni a, kan inbe khat bawk a, sawi tur a rawn ngah leh viauin ka ring a ni. Kailawna pen chhoh pahin ka thiannu chu ka bia a, a thil rawn sawi chuan mak tihna leh phurna min rawn pe chawp chilh a. Ka thiannu chuan pasal nei rilru ka ni awm e. Ka ngaihtuah chiang a, keimah zawk chu ka lai deuh tlat leh nghal. I lo haw ngei ngei ngai nia, October ni 31 ah nia, inrinni ni dawn a, zirtawp ni chu chawl ve mai rawh, zanah man hlan a ni dawn a. Nang bak dinpui tur ka nei lo, bazar tura kan lo kal hunah pawh min hruai vek a ngai dawn. Aizawl chinchang ka hre lo ve ropui si a rawn ti zung zung a. A thil rawn sawi vang chuan phur sa loin ka phur a, lo dawnsawn dan tur pawh ka thiam lo. Ka pindanah ka lut a, ka bag dahin khumah ka mu nghal hnawk a. Engah nge ni 31 ah te in tih kher laklawh lutuk mai. Thum khat te chu number ah pawh ka duh lo ber ka tih chuan a lo nui kar kar a. Remruatsanga hian jersey number 31 a ha thin a, mi dem an hrat lutuk lai khan number 31 thleng hian ka ngei hluah hluah zel. Dinpuia te lam vang a nia, khuangchawi thla thla hmasa, thla malsawm kher hi a chhungten an duh sia, mipa lam thu ni sia tep ter viau mahse kan hnial ta lo nih kha. Ka buai lutuk a, ka rawn hrilh hma mai thei lo che a, bakah ka lai ve deuh bawk alawm, a ti a. Lo kal chu ka tum dawn nia, ka ti hap a. Inneih ni thlen hmain kar hnih pawh awm tawh lo mahse chu thu ka sawi zo chiah chu ka inchhir chawp chilh nghal. Tum dawn a tih theih loh chu min dinpui a ngai ka tih chu maw aw aa viau suh Remsangpuii a rawn ti nghal hlak hlak. I bialpa pawh ka lo hruai rawh. Ka thiannu chuan nui kar kar a, mu loh lamah ka lo then ve chiam ringawt. Ka thiannu nen kan inbiak zawh chuan khumah ka la mu ta reng a, tu mai pawh hian hma an sawn a ni. Thingtlangah chuan lehkha kan zir tawh lo nih chuan pasal neih mai hi kan awlsam thin a. Ka thiannu pawh la upa lem lo mah se a bialpa erawh naupang lutuk a ni tawh lo. Tlangval senior phei chu la ni lem lo va, kum 26 tih bawr vel chu a ni ve maithei. Ka hre chiang lutuk bik lo. Khaw thenawm team keeper tia kan hriat bak a chanchin ka hre ve vak lem lo. Chau awm ve, U Sangpuia chu kawngka a lo lut a, kei ka khumah ka lo la mu thung. Chaw kan ei chhuak dawn, lo insiam rawh, a rawn ti a, min rawn tung tho zui bawk. I va han zawi tak ka tih zawm a. U Sangpuia chuan an thianho chawikhawmna min hruai lo tum a, ka han hnial dawn dawn a, tum hmasa zawk khan ka lo hnial tawh si a, a zia lo ka ti deuh hlek tawh. Ka inbual leh rih a, hmanhmawh lutukin ka insiam zui bawk. Ka insiam laklawh laiin U Sangpuia lo lut a, ani chu rawn inpeih thlap tawh. Windproof jacket dum a ha a, a dum vek a inthuam chu a inhmeh ka ti viau. Zangkhai vain a rawn lut a, helmet a rawn ken danah bike in kan kal dawn a nih ka ring. I hman tawh em? a ti a, amah ringawt chu ka lo en a. Ka hmai zawnah kut a rawn phar a, ka nui ta ringawt. Ka lo chhuk ang, lo zuk chhuk la, a ti ve ta hram a, a chhuk hnu chuan pheikhawk pum ka bun a. Jacket lum lutuk lo ka keng tel bawk a, a tawk der maiin ka hria. Ka chhuk thlak lai chuan choka tawng bul bul thawm ka hria a, nu Mapui bulah kan chawi chhuah tur thu a sawi niin ka hria. Ka va luh ve chuan min lo en deuh thap a, u Rampui chu lo nui tet tet tawh. Vai chhuak rawh u, tute inah mawi tih Gospel a te maw? Nu Mapui chuan a ti leh a, U Sangpuiana a lu a lo thing a. Pathaua te a tih hnuah U Sangpuia chu min lo pan a, kal ang a rawn ti a. Nu Mapuiin min lo zui a, pawnah min thlah liam a. Rampui, green house lamah i phei leh lawk ang tiin a au zui nghal a. Kan chawina tur hmun chu hla reuh khawp a, kan tlan rei reuh lutuk. Ramri kawn lamah daih min hruai a, a thiante in chu hla ka ti tak tak a ni. In lianpui kawtah kan ding a, kawt zawl zaupuiah chuan bike a lo inhung nual a, an tam hmel ka ti. Kan luh chuan ka zak dawn dawn mai. Hmeichhia pawh an lo awm nual a, rawng an lo bawl sap sap hlawm. Keini pahnihin zui lut chuan lo phul hlut a, tuak khat chuan lo thleng phawt tiin min lo fiam a, ka lai dawn dawn. Kan luh hnu lawkah Gospel a kha rawn lut ve a, a nau a maw kan tia, ka rim a phal loh chhan kha ti hian ka hre chiah a lo ti ham ham a, a thiante bulah chuan a thu a, an nui dar dar hlawm. A thiante chuan Ghost-a chuan lo chhaih nak nak a, hmeichhe hmeltha te chuan tam a, mahse ka bialnu hi chuh tiin a awm a chum dat dat a, a nui vur vur a, a intih theih hmel khawp mai. In tha leh tawh em ni? pakhatin a lo tih chuan a bu nghat a. An thian hmeichhia te rawngbâwl chu puih an ngai em? Ka zawt a, lo ti ve duh suh na tih tak nain ka tihpui ta tho a. Tih tur em em phei chu awm lo, hmeichhe panga lai an awm a, kei ai chuan an upa vek tia hriat a, an tawng duh hlawm em em bawk. Kan thawm hak a, tuak hnihna an tih rualin kawngka lam chu ka en ve vut a. Kan inah pawh lo kal ve fo, aw tham deuh ka tih pa leh keimang rual vel tur tleirawl te hian rawn inzui lut a. A hmeichhia zawk chu ka en chian chuan tunge nih ka hria. Senior OD te thian zinga mi ngei kha a ni. A sama tel avangin a tir khan ka lo hre mai lo. Dominic, i rawn lam phei em? Pakhatin a lo ti lang lang a, ka theihnghilh daih tiin lei a chhuah a. A nui hui bawk. I va han rin tlak loh tak em tih leh chawi huaina a awm ta lo tih chuan nuihpui dar dar hlawm a. Ka va lam leh teh ang, chutiang ka peih lo tih leh pakhat chu rawn thaw rual a. Kima nakinah hmeichheu chuan a lo ti bak hluk a, a thu thla leh riai riai. Rawngbâwl zawh chuan an thianho karah ngawi rengin ka thu a, dar nga ri thuak tawh a, ka ril a ṭam lek lek tawh. Kima chhuak rawn let hnu chuan mipa ho chu an thawm huk a, an tih tur pawh ka hre chiang khawp mai. Hmeichhe ho pawhin an bawr laih laih a, U Sangpuia kut chu ka vuan bet tlat a, a kal ve daih ka hlau a ni. Ka kal ve dawn lo, khatin ka kut hmer vak vak suh a lo tih chuan ka inthlah dul deuh a, min nuih ruh ruh reng. Sangpui, tlem rawn chip rawh a rawn ti lang lang a, a kut ke lo vuan nghet sauh. Hmeichhe ho pawh chuan an in ve vek a, Dominic-a bialnu takngial pawh khan a in ve. Sangpui, tiin a thiante chuan an ko leh thin a. Tiru, tiru, ka bula mi chuan a lo ti thum leh bul bul thin. Chaw ka nei lai chuan a then chuan rui hlawm khawp a, Gospel-a chu ka en thin a, a in ve reng a, a in tam lo nge rui angin a awm lem lo. An zingah chuan ka hmelhriat ve ber a nih avangin ka en ngun bik hle. Ka rinai daihin chawn ei thei hlawm a, heh hlawm tak an ni. Tawng lawng lawng pahin an ei a, ka kham vat a, ka ei puar meuh pawhin ka hre lo. Thleng chu keimah ngawtin ka sil a, U Sangpuia'n sil lo turin min ti viau na chu ka ti lui ve tlat. An hmeichhe ho khan zun in ve tlat a, an tei suau suau ringawt. Margaret va silpui rawh. A ngai kher lo, ka lo ti hap a. U Sangpuia chu ka melh a, ka mitmei te chu a hre duh lo der tlat. Margaret tiin a thle bak a, keimah pawhin ka sil thei tho a, ka lo inthlahrung khawp mai. An zinga hmeichhe te ber chuan min lo silpui rak rak a, a tawng duh barh barh khawp mai. Sangpuia thu hi chu kan hnial ngam lo, kan thian ho wallet a nia tiin a nui kar kar a, kei chu ka lo nui tawi khawp mai. Chu nupui chu a irhfiak uk uk a, a meng phi ruai bawk. Tak tak a, Sangpuia hi chu thian ho tan hian a inhuam thui thin a, tunlai hian a reh leh lutuk a, kan zingah pawh tel tam lo. A fapa a sawi sual nei ang mai hian a hmui a hup vat a, a irhfiak leh uk a. I hre tawh em, i hria tiraw a ti nghal zung zung. Ka lo bu nghat a, i van fel em em tiin a tawng zawm barh barh a, min fak chiam ringawt. Lo ti ve duh tawh lo mai rawh, i irhfiak nasa si ka tih hnuah min kalsan a, a tel lo hian ka che sawt zawkin ka hria. Thleng ka sil zawh chuan U Sangpuia chu ka hmu mai lo. Dominica leh bialnu kha sitting room ah an inhnial barh barh a, ka tan awm ve reng pawh nuam lo. U Sangpuia chu ka call a, Inchungah kan awm lo chho rawh, a lo ti vangin kailawn lam ka pan a, inchung zawlah meizial an lo zuk khu hlat hlat a. Ka thlen chhoh chuan U Sangpuia'n min lo kai vat a, a hmaah min din tirin meizial khu chu a thaw chhuak ham ham a, Gospel-a a zuk ban ta bawk. Zanin te chu Sangpuia pawh a rawn kal thei ang chu Kima khan a lo ti lang lang a. Thei dawn em? Pakhatin a lo ti ve bawk a. U Sangpuia chuan chhang loin ka awm zawnah min lo kuah salh a, ka hnungin a taksa chu si chet tawh. Pawp pang rem ang mai a thianten an lo tih chuan ka nui tawi khawp mai. Rebels record a chhe viau a nia, pakhatin an lo tih leh chuan Gospel a lo nui hui a, an thian ho chuan an titi barh barh a. Pawisa chawi leh lak let chungchang te an sawi a, an sawi awmzia chu ka hrethiam pha ve meuh lo. Ngaihruatin lunglen a hril chang chang. Dar sawm dawnah kan haw a, kan haw dawn te chuan U Sangpuia chuan bula kal turin an la sawm ngat ngat a. Ka tih lohna rei tawh emai tiin a hnial ve tlat thung. A hnuah chuan ka bei thlam a, a kawngah ka kuah bawk a, Sawmtei te inneihna kal tur khan sawm ve chi ni engem? A kal chu ka duh lo a ni lo a, mahse mah tei reuh hi dawrah buai thei em a, lo pawh pen chu inthlahrin awm riau a ni. A kal ve thei ta lo nih pawhin sawm hrim hrim chu thain ka hria. Sawi hma deuh pawh pawi lovang, a lo inngaihtuah rei thei ang a. U Sangpui a lo leh hawi deuh a, keiin ka lu kanin ngun deuhin ka lo en thuai a, ka sawi lai chuan ngun deuhin hma lama en leh ngar a, min chhang mai lo. A ni kha engtik maw? Ni 31 khi nia. Rilru in tin zawn phawt ang aw, hnih riat khian zin chhuah ka ngai dawn a, inneih ni ka rawn nan hman loh pawhin ka rawn hruai tho dawn che nia. In kan thlen chuan an lo reh deuh ṭhiap tawh a, ka puar loh em avangin choka lam ka pan tlang a, U Sangpuia pawhin min lo zui a, chhang bawm ka hai a, khehin ka ei nghal mual mual. I duh ve em? Lu a lo thing a, phone a bih a, a thai pah mual mual. Uluk deuhin a en a, a mitmeng a zim san bawk. A rawn check luk a, enge a, ka ka chhang la awm chung chuan ka lo ti hap a, min chhang mai loin a phone chu beng a chuk tuah a. Ei rawh, ei rawh tiin a phun sup ringawt dawr lam emaw ni? A phone hmang chu ka lo ngaithla ve reng a, dawr lam a ni lo, a biak danah gospel a zawk niin ka hria. A changin a vin a, changin dam ruiin a tawng leh a, a thinrim nge enge awmzia pawh ka hrethiam lo. Engtinge tih bo theih? Ka phu chiam a, ka chhang ken lai ka thlauh daih leh nghal, min lo en vung vung a, ka chhang thlauh chha chhar tumin ka kun ta daih a. Rawn la rawh u, Lalrinkima kha rawn tir tawh suh u, a nawi lutuk a nih kha. Peter rawn kal rawh se, dam deuh zawk a tih hnuah phone chu a dah a, inthlahrung deuhin ka lo en kiau ringawt. Enge i lo phut ve chiam tiin min nui a, a vin em alawm, engtinge ka phut lovang le. Chhang bawm chu ka dah fel mawlh mawlh a, tui ka in khawlh khawlh bawk. Kailawna kan inzui chhoh lai chuan ka zawt a, Kan thian ho chinchang hi chu ngaihven chuh chiang fek fawk hian a ti a, a aw erawh a dam ruih reng. Zawh pawh ka zawt nawn ngam tawh lo. Lo va mu rawh aw tiin ka hmuai rawn khar chilh a, chhang rim a nam tiin a hmuai tep chap chap. Nui suk a, ka biang a sa nghal hat hat. Inlak hran ka tum chu na zetin min pawt let a, a awmah ka va intu lut leh rawk rawk. A hma aia duh thawh zawkin min rawn fawp a. Kawngka lo kalh suh a tih hnuah ka pindan lam ka pan a, ka lai che leh pek viau tawh. Bathroom ah ka lut a, ka ha ka nawh lai chuan nichin lawka thil thleng kha ka ngaihtuah let a, ka taksa hi za chung mai ka zak em asin. Ka hmai phihin ka chhuak a, ka thawmhnaw ka thlak zung zung bawk. U Sangpuia chu rinain a rial rei a, khumah chuan muin ka phone ka khawih a, Sawmtei message lo awm chu ka chhang a, kar leh inrinni ah bazar turin an lo kal dawn a ni awm e, ka kalpui ngei a ngai bawk ang. Kawtah bike thawm a rawn awm a, kailawn a pen thla rik ka hre zui a. Bathlarah ka va chhuak a, U Sangpuia leh a thianpa chuan gate pawh hawng loin eng emawni hi an inpe a, eng nge nih phei chu ka hre lo. Khuma ka lawn kai leh hnu rei lo teah U Sangpuia a rawn lut a, ka bulah lo inthawlh ve nghal sawt sawt. Marcus-a chungchang sawiin rei lo te kan ti ti a, ka ti ti laklawh laiin ka mut thluk san ta niin ka hria. Pathian i tlaiah ka thiannu Sawmtei nen kan inbia a, kan inbe rei khawp mai. Chinchang hre lo ve ve kan ni a, Mizo inneih dan. Pipute atanga kan chin than thenkhat chu a rawn nuihpui kar kar a, ka lo then ve chiam ringawt. Ka nu hian kawr chei ha turin min duh a, mahse kawr fual var ngei kha hak ve ka chak sia, inneih ni chu kan ropui ber ni nia, mahni hnam thuam ngei hak tur a ti a. A dik chu ka ti ve reng a, mahse vawikhat pian ve manah kawr fual var ngei ka ha ve chak a, lawi luh hunah puan chei kan bih mai dawn nia. Ka thiannu chu thaw chhuak ham ham a, a zam a, a phur tel bawk niin ka hria. Nia, hmeichhe naupang zawng zawng hian kan thinlungah hian kan duhthusam hmasa ber chu mokawr hak ve ngei hi niin ka ring. Thingtlang angah phei chuan innei an awm hian naupang leh tleirawl hmeichhia te thukhel ber chu mo an chei hmel thal tuk, mokawr a mawi lutuk tiang reng hi a ni thin. Mahse, inneihna hi a senso tamah te a ropui leh hriatpuitu an khawm hnem em? Chutiangah chuan a innghat lo va, a innei tur te khan an thutiam tur an hre chiang em? Thihna in a then hran hma loh zawng tih hi mihring hma tiam ni loin Pathian nung hma tiam an ni tih an hriat ngei ngei a ngai. Inneihna hian mi pahnih chauh suihzawm lova chhungkaw pahnih suihzawm a, inneih nia zawh hnua ken tel hi thil tam tak a ni. Inneihna thutiam puitlin theih lohna hian chhungkaw keh dar a siam a, naupang pawisawi lo hma hun hi a thai chhe chiam thin. Kartluanin school lamah ka tal a, ka thiannu min rawn be fo bawk. Ka thiannu chungchang Numapui bula ka hrilh chuan kei aiin a lo phur a, Sawmtei chu leng a sawm turin min ti mauh mai. Zirtawpniah ka thiannu lo chhuk a, zanah U Sangpuia nen a pate te in atangin kan va lam a, Zema bawk atanga kan phei leh lai chuan Sawmtei chu ti ti barh barh a. Mi nel hma chi ni bawk a, U Sangpuia pawh a fiam nghal barh barh a, a lo nui ve suk suk mai. Numapui leh U Rampui te nen choka kan awm khawm a, Numapui chuan Sawmtei chu zawhna a zawt melh melh a. Ka thiannu chuan zep pawm lem loin a chhang leh phawng phawng thin a, kan nui leh dar dar thin. Numapui nen chuan a haw dawnah eng eng emaw an inpe a, ka thiannu chuan a hnial ngat ngat a. Ka khiang te pui lo ni reng leh nghal a, mini hmiah rawh tiin a inpe lui a. Ka thiannu chu lawm thiam khawp mai. U Sangpuia nen kan va thlah leh a, Numapui chuan ka thiannu chu bazarna tur pawisa lo pe ni awm e. A tukah chuan taxi in ka chhuak a, bazar a inhmu turin ka thiannu nen chuan kan intiam rual a, rei ka nghak hman lo, a patea fanu upa tawh lam nen an lo chhuak dun a, min hmuh chuan a rawn nui var var mai. Puanthan dawrah kan kal hmasa ber a, lawi kawr tur kan en hmasa a, ka thiannu chuan rawng a thlang uluk khawp mai, min rawn ve sek a, ngaihdan pawh ka nei thiam lo. I thiannu chu ngo a, a inhmeh vek ang, i rawng inhmeh tur la rawh, A patea fanu U Sangtei chuan a lo ti sap sap a, puan than a khai leng duah duah bawk. A thlang rei bawk a, a tawpah chuan rangkha chak rawng ze ruk nei a la ta nge nge a, puan hrui dawrah kan intehtir nghal a, ka chhoh dawn la lam chho turin kan ti ta bawk. Mawkawr dawrah kan kal a, U Sangtei phur khawp mai. Amah vekin a thlang a, a thil thlan chu kan Hnial lo khawp mai. Mo thian kawr a thlan chu mawi ka ti tak tak a ni. Satin puan thui mawl mang te ni a, a rawng erawh a changkang vah thung. Tuipui rawng pawl dal riai a ni. Ka lawi kawr tur chu mahni a intum ka rilruk a, ka thiannu bula ka sawi chuan a lo rem ti lo nasa mai. Nimapui khan pawisa min pe a, bakah min pe lo mahse i tum dawn lo hrim hrim, ka phal lo, sawi pawh sawi suh a ti leh hluai a, ka chhiah khum ta ringawt. Ka thiannu hi tha ve em asin. Numapui pawh a koh dan tur dik thlapin a ko nghal hmiah thei a. Khawi van hnuaiah mah hian mo sual a ni dawn lo. Ni 28 tukah lawi kawr ka va lam a, U Sangpuia ka inhruai tir zuai a. Ani pawh dar 11 velah Lengpui Airport a panin ka ring. School kal tura ka insiam laiin U Sangpuia ka pindanah lo lut a. Ka insiam chu uluk deuhin min lo en ren rawn a. Ka sam ṭawn pahin ka en leh ṭhin a, ka zawh hun nghahhlelh hmel deuhin min en. Ka zo chiah chu a lamah min pawt hnai a, ka hmui a khar chilh hmiah. Ka inlak hran hnu chuan min en vung vung a, ka lai dawn dawn. Enge tikhan min en reng? Ni hnih leh zan thum a ti ringawt a, sawizawm leh tur a nei tih hriat takin a ngaihtuah vung vung a. I mut dawn apiangin min lo ngaihtuah ang che, a ti reuh a, a lawmawm reuh lutuk. Ka kal hmain ka thlah zuai ang che. Kan inzui chhuak a, motor ah chuan ka ti ti siam siam a. Ka thusawi chu a hriat pawh ka ring lo, min en vung vung ringawt zel. Ka rin ang chiah in tiraw? Ka tih chuan a lo hawi a hu a, a hre lo tak tak. Engmaw a tih chuan ka lo tum deuh bar bar a. Awle, awle, a ti nghal hap a. Ka sawi hria ni awm deuh chuan a awm leh ta vel. School gate bul kan thlen chuan glass a rawn up vek a. I tum bar bar hian hei hi ka ti chak thin tih leh min fawh rual a. Chuan enge han sawi nawn leh teh a ti dam ruih a. I 30 pakhat ah i lo haw dawn chuan tlai lamah tal i lo kal ang chu tiraw? A lo bu nghat nghat. Ka bialpa hi mi inhmuh se ka ti ve lawm ka tih chuan mit ko san akin min en a. A nui nghal ruh ruh bawk. Ka lo kal ang a ti sup a. Motor glass a down a keipawh ka chhuak zui bawk. Tluang deuhin kal la lo haw leh vat rawh chuan i awm loh chhung ka khua har ngawt ang. Darthlalangah chuan ka dak a lo bu nghat a, keipawn ka ngai ang che. A tlan liam ruai ruai chu ka thlir a, ka lung a leng nghal vawng vawng mai. Zin satliah ni loin Vansang kawng hmang ngeiin a thlawk ruai ruai dawn a, kan inhlat dawn riauin ka hria.